Leh Sub-Headquarter YMA-a ka thawhpui OB te leh Sub-Headquarter Executive Committee member zawng zawng te, Group OB te leh Group Executive member te leh helaia Branch hrang hrang YMA member lo kal khawm te leh zan ina kan zai pawl te Music video min tlang zarh sak a, min sponsor tu Pu Lalnging lo te in zavaiin min zavaiin Saphet ber Uaime hmingin sipai kan buk chu a, ka sawi rei dawn lo va, chuvang chuan ka sawi chhun erawh chu ngun taka min lo ngaihthlak sak turin ka ngen chu a. Hei kum 2023 atanga 2025 Sub Headquarter Uaime President ni turin hnathawh kawr min han bel leh chu a ni a. Ka rilruah ka ngaihtuah vang vang a, he thil hi lawm tur nge niang lawm loh tur tih te pawn ka rilruah chuan a awm a. Amaherawh chu chuta buk rit tak zawng a chu member ten Sub Headquarter yma President atana ni tlaka min lo hmuhna hi a lawmawm kan tihna a ni a. Chutih rual chuan Pathian kaihhruaina leh venna avanga he hna chelh thei hi ka ni tih ka inhriatin ka lawm bawk a. Hei kan hriat theuh angin uaime hruaitu nihna hi hna na mai lo, hna rip tak a ni tih kan hre tlang theuhin ka ring awm a, ka ring a. Chuvang chuan thawhhona tha kan neih a pawimawh a, inpumkhatna tha kan neih a neih a pawimawh a, chutih rual chuan yma member ten kan hruaitute, kan thlana te kan back up that a pawimawh a ni tih kan hriat a pawimawh hle in ka hria. Hei zaninah pawh conference a khawmpui sub-headquarter khawmpui Ropui tak leh nuam tak mai, pandal tha tak leh a organising fel tak hnuaia kan neih theihna te pawh hi a sub headquarter yma OV te leh a president te hian engmah tih kan nei lo. Helaiah kan thawhhona tha leh kan inpumkhatna that avangin tiangin pandal tha tak leh yma sub headquarter yma khawmpui hlimawm tak hlawhtling tak kan hmang thei a ni. Chu chu kan thawh ho thatna a pawimawh zia kan tarlang ni sela. Tin, vantlang inkhawm kan neih te a kan lo ngaihthlak tawh ang khan nimin lama vantlang inkhawm kan neih a kan hun serh mangtuin kan pastor-in a sawi ang khan yma chu tlawmngai pawl Hlawh nei lo leh beisei let nei miah lo ram leh khawtlang tan engkim thawktu kan nihna hi kan vawn ring kan vawn reng zanin hian kan duh bawk a. Chuvang chuan Chanhai riangvai te puitu, hmeithai te in sak saktu kan nih zelna hianin Uaime hlutna leh uaime pawimawhna leh tangkaina Zofate thinlungah a cham reng dawn a ni tih hi zan inah hian President thar ka nih nain ka han inchah duh a. Hemi kawngah hian tha thlah lovin hmeithai, pathiate, tanpui ngaite tanpuitu kan nih chhunzawm zel theihna turin tan i la thar sauh sauh ang u tih kha ka han inchah tel duh a. Chuan ka sawi fo thin, pawimawh em em mai ka han tih chu Sub Headquarter te leh a yma te inkhaidiatna kan hriat a pawimawh fo in ka hria. Central yma kan nei a, Sub Headquarter yma kan nei a, Joint yma pawimawh lai hmun thenkhatah chuan kan nei a. Chuan branch yma awm leh a, chutah section yma awm leh a, chutiang chuan inkhaidiat chho kal kan ni a. Kan hmalakna tur ruahmanna reng rengah Sub Headquarter in Central yma thu hleh hla ngai chang anga group in. Sub Headquarter thu, Branch ten Group thu, Section ten Branch thu chutiang anga kan inkhai diat tawnna kan ngaih pawimawh thu hle in ka hria a. Kan hun kal tawh kan ngaihtuahin duai chuan hemi kawngah hian kan ṭan kan lak deuh a ngai hle in ka hria a. Budget Sub-Headquarter-in budget kan siam chungchangah te, Central YMA-in budget kan siam chungchangah te, Central YMA atanga lehkha lo kal chungchangah te, Sub-Headquarter YMA atanga lehkha kal chungchangah te, Group leh Branch ten Sub-Headquarters ten kan inngaih pawimawh tawn sak a pawimawh a ni. Tun huna kan program kan han tih danglam chiam chiam na chhan te pawh hi kan lehkha kal vel kan inngaih pawimawh tawn sak loh vang te pawh ni theiin ka hria. Chuvang chuan kan hma lam hun lo kal leh ah chuan helamah hian kan inkhai diatna leh kan inpum khat zelna tur hi i ngai pawimawh ngu tih kha ka han inchah belh leh duh ni sela. Tin, yma hruaitu kan nihna hi han tan lan leh kan duh hrim hrim a. Yma hruaitu chu hotu kan ni lo va, hruaitu kan ni tih kha kan inhriat a pawimawh viau awm e. Intih hotu viau tur a ni lo va, kan member te kan huikhawm theihna turin hruaitu nihna kan vawn nun a pawimawh. Hotu nihna zawng ni lovin hruaitu kan nihna tura kha pawimawh hle in ka hria. Hei ka sawi zauh zauh thin a, yma President ten a khawimaw lai committee peng ten kan tawngkam hman ka ngaih pawimawh em em a chu kan naute, kan member te kan naute tih zawnga kan lam thin hi a yma tawngkam lo ka ti a. Khawimalai officer ina a staff te a kohna a ni. Chuvangin yma hruaitu chuan kan zaipawl member te emaw kan member te emaw chu kan nau kan naute tia ko lovin kan member te kan zaipawl member te ti zawnga kan inkuah hi a yma rilru a ni tih kha kan sawi lang duh a, chumi rilru chu pu thar turin ka han inchah duh a ni. Tin, chu bakah chuan Branch te, Sub Headquarter te, Group te leh ah Central yma thleng a ni ang chu. Sorkar nena kan thawh dunna, kan thawh hona hi a pawimawh em em in ka hria. A bik takin Branch te leh Village Council te kan thaw ho that a pawimawh khawp mai. Heng laiah Village Council te leh Branch te i thawk ho dun thei miah lo kan awm thin. Kawng leh lamah han chhut lo vang chuan a Village Council lampang dik lohna lai te pawh awm theiin ka hria. Chulaiah chuan a Branch yma hruaitu ten kan Village Council te kan khawtlang hmasawnna tur leh kan khawtlang thatna tur a nih chuan kan thawh ho pui thiam a pawimawh a ni tih hria ila. Hei a Sub-Headquarter pawh hianin helai a District level ah kan District Administrator te, kan DC te, Department hrang hranga kan hotu te tunah chuan kan thawh ho pui thiam khawpin ka hria. Kawng engkimah kan hmalakna ah min support a. Keinin an hmalakna ah kan support a, chutianga kan thawhhona atang chuanin khawtlang nuam, veng nuam, ram nuam kan siam thei a ni tih hi zainah hianin ka han inchah thar leh duh a. Chuvang chuan kan awmna tlang theuhah, kan awmna hmun theuhah khawtlang nuam leh veng nuam leh ram nuam kan siam duh a nih chuan kan khawtlang Administrator, Village Council te leh a DC level tein a Central yma ah a Ministry level thlenga Kan thaw ho pui thiam a pawimawh a ni tih kha zainah hianin ka han inchah leh duh a. Chuvang chuan VC ten yma te kut kiam in hman thiam chuan, DC ten Saphetpura kut kiam in hman thiam chuan, Sorkar Dinglai Ministry in yma, Central yma kut kiam hman thiam chuan Sorkar chak tak, khawtlang chak tak, District chak tak Administration ah a kal thei a ni tih kha kan hriat a pawimawhin ka hria. Chumi kawngah chuan kan sawr kan thuthlungah pawh a awm a, sawrkar ta ka nia sawrkar chu ka ta ni kan tih kha kan rilruah i vawng thar ang u. Kohhranin KTP te, TKP te, PYD te kut kia a hman thiam chuan Kohhran nung kohhran chak an ni. Chutiang chiah chu kan dinhmun a ni a. Chuvang chuanin kan awmna tlang hrang hranga. Kan khawtlang hotute nen kan khawtlang hmasawnna tur leh kan khawtlang thatna tura thawk ho pui thiam turin ka han inchah duh a. Tin, kan kum vun puan chungchangah tawite han hawl tel kan duh chu hei kan tun dinhmunah khawi hmun mah pawh ruihhlo number four a hluar hle mai a. Tun thamasa chho lawk khan Serchhipah pawh kan Excise Department ten hawng sawmkua chhuang an man a ni. Chuvang chuan ruihhlo chungchangah hian kan khawtlang tihnawktu leh kan khawtlang tana tha lo, kan thalaite nun suattu a nih avangin branch tin te hianin theihpatawp chhuah Kan khawtlanga ruihhlo lo pun lun ta lutuk a hi tan i la thar ang u tih kha ka han inchah tel duh a, kawng hrang hrangin han sawi duh chu nei mah ila kha kha kan duh tawk mai ang a, zainah hianin kan khawtlang kan ram thatna turin zanina yma member lo kal zawng zawng te kan awm hmun theuhah yma rilru puiin rinawmna dikna Aia upa zana tlawmngaihna i chhuah thar zel ang u tiin ka han inchah a ni e, ka lawm e.